urlok zan bai zoana tlongpui mar zote athupuya urlok zan kati chu mak in ti omange nia urlok zan kha animiau sia thiandu nina atak ngeya anton chu ka han thailang don ani atong tunu in asoidanin o kum sang ni pani kha nia kan thiannu terminen hian veng dang veng then om loka kan thian teina ar kang turin zandar som pakhat bor vela kan chuaka kan ar kan na tur kan thiannu te veng le kan veng hi veng in dot chi nima se kanin kara hian thlan mual in mindai danga keini thian dun hi heti hun lai vel hian kumsom ni pathum vel kan ni to ma se kan kum le ril ru hi a in thlau hle maya kan kum hian kan ril ru hi a than san kan ti mai a phuang mai engma enghel nei lova a phowua ka khau phar thoven an ti ang chi kan ni a hei wang reng te po hian a changin kan chung te po hian in kom to su in a ve ro puisi in at bel palang a ve in koma a boi thlak min ti thin ma se no pantet atanga in kom ngai em in thla thei to lo khoi lo kalna vela te po in zui chot arang kan ni a kein teramia tel don lo chuan ka pei lo ka tiang bok hian teremi po hian nensi ya tel don lo chuan ka pei bik thak lo ti thei ve kan ni a hemizan po hian kan ar kan na tur kan thian nu po hian tereminen ron in zui le truang ula inin melom tia wang zeta ati wangania kan kaldun le kher ni khatia kan kalkha kan thian nu tenen kan veng in kar kong thlang lama thlan mual om kati kha urlok zan te hi chuan mitin mitangin atuk maya lalpian hun lom tura in bot sain kan buai mupa kan mu ngai lo ani kha kan kallai ngei te po in a kop choi te a leng khothong kal lam le ho lam kanin sul pel noka keini thian dun po chuan enga tan vak kan ngai lo chutia rei po kan la kal lawang tia chuan kan ar kan na mun tur kan thian nu te in chu kan thleng ve maya thian dang te chu an lo phului to pisang zuali zai te play in then khat ho chuan nal lo le ho deuh hian an lo lam kwal koi vela a then la an du lai te nen thim tham lai chu in an lo in dut in fop angur boka a in nei tu kan thian nu ber chuan in lo va thleng har ve kan thian ho zinga in lo thleng har ber ti chuan wang thuang deuh chuan nui deuh hak pa chuan a lo tia kei chuan teremi hi lom kati zawa teremi chuan nang po engma in ibik lo kha ti in kanin fiam zui langa kan nui hak hloma dar som pani alo rik chuan arte kan kang tana intur drinks chi sang kok le mi pa intur chi te chu an ron phor chuak sang hloma dar som pani le achan vea chuan kan ei ve thaya ei pa chuan kan ti tia achang le fiam thu te tho in kan nui le dar thina nuam kan titlang hle ke phei chu zo te ka vul awangin kan eina hnunoi vel chu polythene ka da khoma ho huna khai hoa langsar deuh turin ka khaya dar alo tam zela veng la deuh atanga local te chu riak mai turin an tia keini thian dun chu kan veng a hnai awang chuan zinglam dar ni vela kan ho dun le rala kan ho konga hi chuan tuma veivak po an om to lo are thuap to a kan kalna kong po kong chak zok lama in veranda light in a chhun phak chin tlem te ti lo chu a thim thlam phui mup to a hetia a thim thin wang hi lom damdoi ti thin ho po in zalen devin a thim kara damdoi ti nan an man thin reng ni keini thian dun enge moni kan hriat ni engma lo na chang po hrelo chuan ti pa in muang changin kan kala ke hi kong thlang lam thlan mua lam nei zoka ka kala chutia ti pa a kang kal lai chuan ka hnunga hian tu emoni hian lung hian min ron vom chora
anna rupian nunglam hoi pa in tunge min ron vom kha ka tivin tuara ma se tuma mu tureng an omlo termi po chu munle muna alo thin rim ve em mai boka avau pung alo tina ve em maya ka mu cheu chuan ka sok don cheuania alo ti ve lia ke chuan kalang amol thak mai ka ti a ka thian nu vo pung tin lai chu abana ka koi hera kalpui mai ka tum lai tak chuan angai te bok chuan min lo vom le a ka thin na rim ta thuta holam hi a thim deuh thina wangin ka pa me en sel ni chu ka ken saka chu me en chu phor chuak seu chuan nung lam chu ka en kwal pupa tuma ka muta chuang lo mak deuh main lo na in min ron mana ka multhi ading ur mai jing lamdar ni vel ani to si tuma kalvel po an om to lo thanglam thlan mol phei chu athim thlaruya heti lai hian he thlan mola hian street light vo tura ma lak mek lai ani a aban te chu an phun vek to ma se a light tak lavo alovin anda awangani a thlan mol ton tira hian thingkung sang deuh ading ngir thup boka chutia launa in min han man ta ka chuan ka thian nu teremi bula chuan kalro kalang tia abana ka kai tur chu engemo vot hik ngiak mai hi ka tok zawa ka phuchiang lutuk chu ka eu dora teremila chu ka chaklam thlan kau panga ding chung chuan thlan mol lam chu ka me en ken chuan thanglam pang chhun reng chung chuan Nancy local te khuda ku thil mak deuh phele zok thin ka muania aron ti vei langa kei chuan terem launa riau ka nei ikal vat zok te ang tia abana ka han chel le tur chu ama ang bokin angai te in engemoni nem de unuak vot hik deuh mai chu teremi ban ka han chel ma chuan ka dek masale tatlat chuta le ka thawa aman ka hlaw ni taber mai chum lo chat lo chuan ka multhi te chuan din zai an rel le sung thina ka mur chuaya terem tia ka kaule mek lai chuan mi tu emo mu thai mi si lo hian teremi chu adin na thlang lok thlan chunga chuan nem thlak ti hriat tak mai chuan atla thla chor maya aya tur le ngala alam pan chuan ka tlan vat terem inaem khoi kalo kai chawang che tia kai chau tuma ka kun ama teremi in beng fai nok pa ron hoi chau chuan ring zet chuan Nancy inung ti le tho kan ruala ke chuan ka kut lo pe in ka kai chau ve vat mak ti zet chuan ambo de atiba noka enge tia ka hnung lam ko hoi engma ka mule chuang silo teremi kha chuan mu anei chiang ani ma se ka hlau to tak zet teremi bok chuan kalro mishing thil ti anilo tlan howang aron ti khur laka kabana aron vuanin mi han tlan pui ta chiam maya in om tam na lai kan thlen chuan kan ha bok ani kong chak lam mi garage ma thlopin kan ding dun ta ren rona thlan mual lam kan zuk hoi thla chu pitar korvar nge puanvar sin zok emoni zang kul khin khen tiang hol hi thlan mual lama a chuk thla bam hi kan hmuwa kan khur dun na samai kan hlau mai pi alama makti na in kan khatia reitok fang kan chol nu chuan kan khur te chu are dewa teremi chuan athil mu chu asoita lom pitar ni in ka hria a mel ka mu chiang lo puanvar sin zang kul khin khen tiang hol hi inunga khan alo dinga akut veilam phardu hian idara ron nam thlak ve che tuma a mel ero ka mu chiang theilo a chan chu a puanvar sin khan alu kha a khu deuh veka kum upalam tarlam chu ani chiang a mel kha ka mu theilo nge mel a nei lo zok po ka hre theilo ma se puanvar asin awang khan mu thei chau kani ati tamaya kan thian dun hian in ep chia om kan ni a
kanin lam kan pan te chu kan tha hi ala khur der thei he kan tlan siat na lama hian ka zo te chaw tur ka khai hole ka pa me en ka ken ero engtik lain nge ka thlau ka hrelo atu Christmas ni a po kan thian dunin ina kan tom ni leng teremi phei ka chu a khwa asik na sa ti in anu in min shil ka khwa ero asik ve em lova ma se ka oma nuam lo ni leng thak ka pa in a me en ka ken a om na om min zot lo se chuan ka thai ngil min thakang ka soi rual chuan kan zo te chaw tur ka thlau thu po ka soya ka pa chu thlan mo lampan chuan chhun enga chuan avakal le khata tang kha chuan urlok zan po ni se kumhlui thla zan po ni se mundang avoi khatma ka mang chuak to ngai lo ka thian nu teremi nen hian kan ina kan man lo le an ina kan pahnih chawin kan mang thin anuam ve em tho anom lo na bik po ka hretalo ole khati zong khani phot mai sela next video a pathian in remati chuan kanin mule theu anga chumi ma chu lo damla lo risel la loin enkol thala pon chuak tam lovin ina eloin khung tam sham don ania